chemical reactions na kanjiya na turo khata kan left side shimaka reactant ni top tani eng form process tro pali panga form process reactant na makano left side ta shimaka chu reactant ni top tro chon kan right side ta product kanjiya tani ta jame chon reagent ni om shang le tani chu chha polo turnia reagent om sia o reagent kan ti chin chu etira ni sa so ya soi tai la alcohol kalau ni tani test tube pa ka tani chu mo kha ka alcohol ne kha primary ne ni secondary ne tertiary ka sha ta ni o primary ne secondary ne tertiary ka sha ta wa hatia en mei to nei ang ka primary secondary le tertiary alcohol ri point ang ve ja men to en ti ka sha sha nang ti ka kalau ni to tani chu o to ka sha shan ti nan kha ni ka alcohol la ka example an hydrogen chloride ka to tani chu ja men chon ka pola khata reaction ni pe ka zir khan e hi primary alcohol ni hi ka alcohol ni secondary ni hi ya ka soi the ka tro ta chan tro e hi ka substrate chu ta chuan ka substrate chu alcohol khan ni ka zir bing bi ka kha ta me tu chung chang ni ka zir alcohol khan ni tro kha ka substrate khan ni o chon kha ni ka substrate shift ya tro khan ni e hi ka man an hydrogen chloride ka lo mang ta tro kha ta ka reagent kan ti chu mani inche jame cho kha ni reagent le substrate song song kha khai khom na reactant kan ti ta ni chu taman thiam tro chu bang chuanin kan reagent le kan reactant kha pui mu em ta an ma ni chemical and physical properties a zirin product kha lo piang thi ta ni o chuan product kha min lo pe ta ni o ti chuan mechanism kan lo ti ta theory ka sha chu mechanism a chuanin thi pani ka lo chop pa a le b ka lo mixa c product min lo pe ta tro a le b ka mix rual kan product kha min pe na tu ra han nei lo ra ni o thi pani ka mix khanin direct in product kan nei ngai lo ni o kan thi pani kan mix ati kha anin siam ren kha ni product pe turin ta men chu bi product ka anin prepetura anin siam ren ma state ta ka chu intermediate kan lo le ta ni chu intermediate salobin ek product ma chwa mai lo ti ma share tu ran o so kan intermediate lai ta ka kan mechanism kya kan soi chin chu ta ni o product petura ka reactant te ka substrate reagent te anin siam ren lai ta ka o intermediate ta ka kha jang khlai ta ka mechanism lo chwa na tu chu ta ni ta jam tro ti chuan kan intermediate a sir khanin mechanism kha chi sang kan lo nei ta a chi chan kha chuanin intermediate ta khan enge siam kan ti chuan intermediate ta chu achangin carbonation te lo siam phota product siam mai an thu thiam men reaction chen kha chuan carbonation te lo siam phota product ko om mai mo reaction chen kha ta chuan transition state te lo thot phota ni direct product om the lo ka ti mo chuan reaction chen kha ta chuanin enge liam radical te lo siam phota ni free radical mechanism te kan ti chin ni mo radical te lo piang phota sumin wa chu product kha min lo pe ya ta cha thiam tro chuan kan sha tu ro chu eng molecule po eng reaction po energy khan yam per lowest state kan om khan an to per kan ta tro state bu per kan ta ni chuan kan sha tu chu intermediate state ka an om lai re re an energy asa chu intermediate is very high energy ni o energy asanga energy asan chon stable lo shim tu na kan soi carbon carbon carbene nitrogen radical ti ka soi long song kha energy kha asanga stable ngai lo to ngai lo ni ka ja ben kan ma kan tro to ani siam ren rai kha ni bangin stable thelo shimani energy ko sa khata chan khan product an siam chat khan an energy kha yam ne chau kan ma kan tro kha ka fu tu ne ja ni o chuan energy level a chuan ti yan kan lo nei ta ni chu ino energy profile diagram ni fu banga ti ya halai ka reactant energy ne halai ka product treated complex emo activation energy ti te point che na tro halai ka yan kan intermediate ka o thi ta ni o energy sa fa se ni bu ti tro he kan reactant ne product ka ko sa fa ti tro ti chuan halai in ka he hemi kan intermediate ne halai in ka get ka ai thau na ni ma tia be a kira kan energy ne le kan activation energy mo kan intermediate in thau na energy activation energy kan ti chu ni o ai thau na ta ka ti kan tia be chu bang chuan halai an in siam ma energy sang ka tin o ma tin a lo be chau ti na ni chu khani a ka ko la ka khata
zit dan anin siang rem dan process ka a step te ya anin ka ka so dan kan mechanism ka ti chu ni